RT Ralte Collection thlir tu zong zong te in zavain chi bai vek ule tunruma chuan kan thian pa pakhatin a u te aizol veng pakhata thok khat lai dawa khohar ina an ria chan chin an thian hoa an soi alo hriat dan min thril chhon kan ngai thla ho le do nanga an ma ni hming le heti laia khohar an ria pui te hming hi soilan arem don lo ba ka an veng hming hrim hrim po hi soi chua arem don lo wangin thlir tu te in mi hriat thiam na kan ron dil ngal ani e a chiar lam le ngai thlak lam te alo nom zok nan mani thil ton angin karon chiar mai don ani an hming ta po hi karon phua chop sak mai dona in lo hre thiam mai don nia kan ha thona venga chuan kan tho pui kan thian pa chung te apute fapa chu accident awangin aboral hlau maya chumi kan tho pui kan thian pa chu chumi veng apute te venga tho chuan an oma hemi kan ha tho po hi chumi kan thian pa awanga hria a thok ve thei chu kan ni a kanum na venga tang chuan chumi kan ha tho na veng chu veng pahnih lai mai pal tlang ngai ani a chu wang chuan chumi nia chiat to kan thian pa pute fapa boral po chu chumi ma zan chia boral ani awang le tun lai anga media te ala chak lo awang le mobile phone te ala chua ve lem lo awang chuan hemini po hian hremi alovin na thok turin kan thian thum chuan kan kal le a kan veng bi ka tang hian mi pathum keile ka thian dang te pahnih chu thokom chun kan ni a kan ha thona hmun le mi thi in chu tlema a in hlat ve deuh tho awang chuan he kan ha thona veng atanga ron thok ve ti lo veng dang atanga va thok ang chi ho chu vai ho nen chuan kan thok thowa ti chuan chhnulam dar ni bor vela chuan kan thian pa hemi venga omsa apute fapa bora lawanga ron thok thailo bera chu aron lang nol maya thlan mual lama anin vuizo to thu asoi mai ba ka chumi zana tanga khohar ina ria pui ve turin a tho pui ta zinga a thian kom ngei fal pathum kan lo ni awang chuan minon som pa hi alo ni a keini la chuan veng dang dai kan ni boxi a tin chu lova lo riak ta po ni ila chhun lama hna tho ngai boxi hengtin nge jing cho ei tur le tlai cho ei tura tuk tin ho a tlaya choi kham hnu pianga aron kal le zia chu kan tan la abuai thak don boxi a ti in kan lo phamara ti chuan kan thian pa chu apute te in lampan bok chuan akal le ta a kan ha tho lai te chu kan chun zom le ngal mop boka tlai dar li rik ma deuh chuan kan thian pa bok chu aron lang le tanola apute te nu pa chuan anron ria du don te chuan in eile in na te chu in thla hrun na tur pakhat ma aum lo ti thu aron soiba ka apute te nu pa chuan ama tan po chuan a thian tha te ne na an riat lan thei don phut chuan ti in an lo phal sak hle mai hi alo ni a ron riak ro se in thla hrun na tur om lo zan lama te po an mut bu le an thom hno te po motorin valak puila ti in min hril nge alom ti in minon som non le hi alo ni a diktak chuan kan thian pa hi apute chuan aduat hle ni in alang hemi trumpo hian in riak dang kara hre om tilu tuklawa mani thian te nen nge ya an riat thei don chuan ti in keini thian thum po chu riak tur chuan min lo be sei hle zok hi alo ni a chutina na chu kan ti tlang ta deuh nge ni ba ka kan na thona hmun han pan vel te po chu an nai hle to don ba ka ke mani tan ngei po a ha dam pha sot don ni in kan hria ta wang chuan kan ove tange nge a ti chuan kan thian pa po chuan zana karon lamang cheu ti pa in min trin san le ta a chumin hu tanga reivak lowa chuan keini te po chuan kan na thona bungrua te chu in seng felin kan na tang chuan kan ho ve ta a ti chuan chumi zan dariat ri ma deuh chuan kan thian pa chu apute gypsy ron khal chuakin min ron lam tur chuan kan in kota chuan aron ding taran maya hol sab zok nan hemi kan na thona hmuna kan thian pa hi moya ti in kan lam mai don nia chu baka ka thian te pahnih dang hi siamale thanga ti in
kan vua le mai bok don ya kanin chu kongpui an ania wang chuan arem chang berti in kan bedding le kan thuam no klema zong ta chu kan lo in pei fel sa diama kan varanda chuan kan lo in chhop lok nga la kan chung te theu hna chuan thilom zia te kan lo soi vek to wang chuan kan thian pa moi ron thlen chuan soinon le po om lem lo chuan kan in lot ngal zung zunga ti chuan kan na thona veng kan thian pa moi te veng lampan chuan kan tlan chuak zui nga la moi pute te in thlen ma hian kan thian pa te in chu kong an mai ania wang chuan kan chol ko ya ala ma deuh bok nen kan thian pa moi te na chuan TV ta chu an lo chu a film mu nom deuh mai pakhat an lo chu awang chuan ala ma tho awang chuan kan han en koi le ria ti chuan kan thian pa moi te na tang chuan dar ko le dar som in kar bor vela chuan apute te in lampan chuan kan chuak le ta a kho harin kan thlen hnu chuan kan bung ro te chu lang thla in moi apute te na chuan kan in pulu ta kho harin leng an ban na ala rei lu tuk vak bok lo nen in riak tur po mi panga bak an lo la in pulut bik lova rin ain moi apute te in chu alian rufu maya mizopa chiar danin a chong hnuai ber lei chuat ring kan tiang chi te nen chuan chong thum lai ani a ma se a hnuai ber lei chuat ring a chu la sak zo chi alo ala nia wang chuan aruakin a oma bungrua engemo tlema zong anda khom maraya an tual zol an le a chung chi chu an lu a floor khata chuan pindan ruklai a oma floor chunga po pindan nga a omani kan thian pa moya pute te in hi kongpui pa ngai tangin tlemin a peng dewa ramte an nei thata wangin kongpui pa ngai tang hian an private kong hi ke kal chuan kongpui pa ngai tanga a pen ton tirna tangin anin kot thleng hian minute nga bor vel kal tur ani ome chu baka veng mor dai fem ve dewa om an wang hian an veng hi alun lutuk vak lova hengte ani awang po hi ani ang a chevel bo ruak te po hi rin ain a thiang ru viau maya zana ran nung ram chi te po an thom hriat tur ngai vaya rin ain atam ngei mai chumi zan chuan thla te po chu labial zan lo ma sela a eng ve hle to maya in riak tur in pulut te po rin ain an la that nem vak lo awang le kho har in riak tur ni lem lo riak tur ron in pulut tur te an ron thlen ma a boruak re lu tuk tur lo ven ruk pa dewa lo la tang khang tlema zong an la thu triai hlom bok nen pon lama zial te zuwa ku wa te eya hoi khothong tur chuan kot kai lam chu kan pana zial te zuwa kot kaya bench pakhata kan thu thap lai chuan riak tur ron in pulut te po chu an ron in zui le phau phau thina dar som le chan ve ala ri lo dewang tia chuan in chung lam chu panin kan lut ve ta a riak tur ron in pulut te po rin ain kan tlem chewak bik lova nu le pa thren khat la om nu fol te po chuan min trin san ve ta a kan mut bu te kan han kai phara chumi venga na kan tho pui midang pali lai po chu in riak zinga chuan an ron in pulut ve alo ni a khwar in riak ta chu kan vai in mi som hi le pahni lai kan lo ni a chutia mutbu te kai phara mani mutbu thawa thu chunga zial kan la zu mek lai chuan midang pathum vel anon in putlu belle nola mi som ni panga lai kan ni tareng mai ma se anin ta chu alian thamin la thol hel hol tak hi kan ni rengot maya room ni chau hon tlang ni ma sela mi som ni bor vel tal chu an la roin zep leng mai lo mo ti tur hi ala ola in nei tu te po an mure ta thiap mai in riak zinga azat vedon po chu tui takin an mu hil to a kaini thian hole midang te po chuan kan zial te chu liak lumin tukvera chuan kan the chuak sap sap hloma ti chuan mani mut bu a chuan kan in thol takak hloma chutia kan mu chu keipo chu kalomu hil don siar don tran to ang tia chuan bathroom lama hian bucket in pai thuai thom ni om tak hi aron ri thuai maya chumi thom angber nia ka hriat chu bathroom chung atang chuan bathroom a bucket chuan bathroom kong khar chu vom thuai ta ila chu tiang chu a angber mai ome chu vele amu hil tui zual
mi panga paruk ti vel lo chu kan vai tho ta veka tho chuakin bathroom lam chu kan va pan hloma ma se chu tiang tur om ang chu bathroom a chuan mu aloi kan va nei hran pa lem lova bucket te po chu a om nga in pa ngai takin alo om thap box si a van nei thlak takin kho har chung tele kan thian pa moya ber po chu a hriale aron har ve zinga chuan an lo tel lo hlau maya ti chuan bathroom kong khar ta chu khar fel le in kan mut na lam chu kan pan san le ta a aruk tak chuan kan ngai a thalo tlang hlom hle ani ti chu a hriat maya ti chuan dar za te kan han en chuan banglaya sanalian chuan zandar som pakhat le minute somli borvel lo kok der to a kan har ta sa boka zial te chu kan trana zial zu in kan la thu chola helai kan mun na room atang hian anin chung lampan na step ton tir hi tlema zong hi alang thei do orawa chutia kan har lak lo ina zialte zuwa mani mut mun thawa kan thut thap lai chuan an kot zol vel bora chuan tuemo phun thom le veikol sek thom ni om tak hi kan hrele a ma se reilo te a chuan chu thom kan hriat mek po chu a rele ta daya minute ni thum vel bak ala tling man lawang in chung pan na step ton tir tlema zong lo lang theya chuan tuemo kalphe voi lai ni om tak hi kan mule a ma se hemi tum hi chuan midang chu mundang an lo hoya wang le mani mut hun thawa thu chung chuan zial zuk pa in engemo an lo soi tui viau lai ani awang chuan mi pali bakin chu thil chu kan mulova zoite te a phun sap chung chuan midang te po chu kan hril ru ve zela kan thian pa siama chuan nachina kan thom hriat kha chu thu ran ni sela inti thai zui to lo teng u ti in kan vati thaina alo ngai dewa ma se riak ve zinga lo mu ve tu kan thian li zinga mi ni lem lo chuan kan mu tak thu aron thril fi a chuta chu pa sir chi ami chuan kei chu tiang lampang zong hi katur lui thei vak lo ka ngai na zong po ani vak lo ve a naktuk zinga chuanin ngoi rengin put chu mai ni ka du ni aron ti ta hiala chupa chu ami zia tur om anga chuan tongpong phunglung ve tak thil atak taka ngam le silo kan ti ang mi zia hi ni berin a hriata a thian dang te po chuanin an lo khak ve boka nangpui ro hi i phunglung si thil soi om le om lo tur te hi i hriat lo mai ba ka zep china loi nei lo hian thil soi bol bol te hi i hra ro pui si a hetiang lampang phai hi chu an chung ta bula emo mi bula soi chiam chi ni lo ti te po hi hriat turania naktu ka in put chua po in ngoi thiam a thavia wang ti in an lo zil ve hlak boka chumin huwa chuan thom dang te chiam om to lem lo wang chuan kan mu ve ta a boruak dang lam te chiam om zui lem lo chuan kan mu hil ve thei ta a atuk jing kan han tho chuan in input chua tumpa po chu a thian te chuan an lo min theya an lo tong thlamua na wang le thlem takte an lo thlem awang chuan an in khap dai thei ram hi alo ni a pon lama kho har chung ta hriat lova soi ho an ni awang chuan engma chu kho har chung te lam chuan an hrelem hran lova hati hun lai vel hian kho har in ria hi khotin le veng tinin ti dan phung pa ngai ve hrim hrima le kan mi zo nun phung pa ngai ve hrim hrima betel ani awang chuan chin thana kan nei hrim hrima tun hnuai ro chuan kan thla thlam ta ni in alang ma se chung khat laina hnai zual le thian tha zual pui tak tak ang chi ta chuan kan la in ria pui nel nual hlom thin thawa kan mi zo man lai nun deuh ro le tun laia kan nun phung ta hi chu in person thui to tak ni in alang bok ti chuan atuk jinga chuan kho harina chuan kan thian pa moi ta nen chuan cho ta chu kan ei hawa choi kham lama chuan kan na thona lama chuan kan liam ta diala tluang tak le tha takin kan hna te po chu ni leng chuan kan thoka tlai kan bana bualina kanin bual fel fai nu chuan choi te chu an siama cho chu kan kil zui ani deuh maya in nei tu pa kan thian pa moi pute chuan choina chuan ti hian a soita a hei kan chung kwa hi member kan tam loin heti mai hi kan ni a kan fanu te panhi hi hostel lama zirna wanga an kirle vat angai ba ka keipo kan na awangin aizol pon lama ka thona muna chol rei thei ani lo wangin ka kirle thuai angai mel si a ti hian in thei chen chu lo ria pui ula
kanom na veng te hi a fian rial ve ba ka mei chia mai tan chuanin a kho har thlak du mai ba ka hetia chiat te han to le tak zela phei chuan keila sarkar na thok ti taka mani thuwa du chen chen le rei tak han chol ngot thei ani box si lova kar lai hol vel bor a hi chuan ka hnalam ka pan le mai angai to box si nen nang ni thian ho tal tlom nga in lo riak thei ula ka ti dawa tin chu lova an thla angam deuh chen tala in lo ria pui thei te hi kan be sei deuh nge boka in thei emang chumo ti in min berona kan thian pa siam chuan lo chang watin chu tin na chu mani in lama te ro kholna le har sana te kan nei te ani ngot lo chuan kan thei lo na tur om hlei nem ti in alo changa kan thian pamoya pute te chung kwa hi apute te nu pa le an fa te pathum anom pui nula pakhat nen ani deuh maya apute ber hi aizol pon lama na awanga om ani a an fa te meichia pahni la hi hostela zirna awanga om anni boka heng an chiat to na wang hian hostela om te hi reilo te chol anon pe ka wangin an lo ho ve zok ang chau ani a an unau zinga te ber mipa no pang pol thum zir rol vel hi hostela om velovin ina tangin langa sikul kal ani a an om puinu chu ani le maya tuna thi hi moitea putea fabik ani ome aputea fabik hi tlema tal hiar ve deuh chi om thadu vak lo kan ti ang chi level kha ani a anu boral to chumi nu chu api te ani chu chumi te ina chuan achang le a oma achang le apa te bula hian om ve le thin boka hetia aruang an chara accident nge ani a mi kut pal tuar ti po shemu malova a om po hianin apa te bula akho saklai ani lem lova ma se apa te hian aruang hi an lata ani a in chunglama room nga lai a om na chan po hi chumi moya putea fabik an bula a om changa a room le apute te nu pa room le moya putea fa te pathum dang room ani maya in hnuai lama hian anom puinu room le an pitar room a om mai ba ka sitting room pahnih le chauka pakhat ani a sitting room pakhata hian TV an hung boka ti chuan kong ka pui hnai ber common room hi thuthleng sei pathum a hmingin an hun ba ka engemoni hun nan an hmanga toolbox te motor ke tele bu fai dana thingrem sei ang chi te fridge te po a om boka TV pakhat hlui ve to lampang bangkil lama an hung boka ni hun le ni te chu alo ve ve zela moya pute po ana kir hun alo thleng ve ta an kot zol thuthlenga zial zuwa kan thut chot lai chuan apute chuan akal ma zan chia ani boka wang chuan min ron thut pui ve a kan bula chuan eng mote soin lo ria pui sham ri tur le kar ni khatal ta chu lo la ria pui thei ula ti in min ron som thar le a thui tak po chang lo chuan o le te reng mai ti chawin kan lo changa in chung lama chuan min lu san le ta a ti chuan ke ni po choi kham thim hlim te alani awang chuan alama boka moi te in lama kan phei tari a moi nau thian te ho chuan video cassette ho in video chu an lo chhuah don tran chi a Mr Nice Guy ti film Jackie Chana channa film kha an lo ho chu ni in kuwa te e pa in zial te chu kan trana chu film chu kan en ve tari a heti hun lai vel hi chuanin film munam dawa kan hriat hi chu VCD library a cassette ho chin hun lai alani a kan film en du zong hi chu kan ho mai thin a tun lai ne na te khin chuanin ain changkan hlei to mai ba ka ain ol sam hlei le to boka ma se khati hun lai vel bo ruak kha hun te alo liam zel ta ka chuan rin ain angai om ru phian mai ti chuan kan film en te atop nu chuan reivak lo thut chol pa in moi chuan thingpui te aluma thingpui tamuang changa in pa kan ti nu chuan kan rianam hun tur lambok chu kan pan le ta a
dar kwa vel bora chuan moi pute te in po chu kan thleng phei vele tamai boka kan thian li ba ka hian apute te then nai vai zual deuh hlek ami te thian thum lai chu an la riak ve boka an then nai vai han tia kongpui pa ngai atanga apute te in pen na bulbor vel mi te ti na ani bera chulai penga te chu apute te then nei nai ber ani maya anin kar hi ke a muang changa kal chuan minit nga bor vel kal ani kan ti to kha kan thlen hnu tanga reivak lova chuan lariak ve midang pathum te po chu anon thleng ve mai boka kan mutbu theu te po chu kai pharsa hian alo om diama chhun lama kan hna thok te kan chau dewa wang le slap te chunglai kan ni awang chuan kan hna te chu chhun lama chuan nidang ain arum de uri a taksa te achawa kan sil deuh er ur awang chuan mengrei peilo chuan mani mutbu belin kan tluzal ngala bar thlatran tir lampang kan kai to boka boruak te po avot to angreng viawa chu wang te po chu ani ang midang te po chu mengrei peilo chuan anon mu ve thuaya zan dar som pahni le achan ve bor vel ani to ang tia chuan bathroom lam tang bok chuan thom chu aron chuak le ta a bucket te chu atlurum rum maya chumi tum chuan kan thian pa moi po chu a har tel ve tang he nge a midang la har velo lam hil te po chu kanin kai tho hloma ma setlar khatamu tha peti lo chuan pakhat chu kan kim lova akil bera mu kan thian pa siam chu alo om ve lova ti chuan midang te chuan bathroom lam chu kan va pan ta a bathroom kong khar chu chung lama alo in kala kan thian pa siam chu kan han kova aron hong ta a plastic bucket le baltrin te chu alo tlu pheng phunga no te po chu komot chunga chuan alo om boka athom ho hak te po akhel borvel tang chuan akelam pangjong chu alo hu zui boka engati tarum rum nge tia kan han zo chuanin kan thian pa siam chuan chuat na la hianin katleng pala lom male heng te po hi ka vai thlu pala atui om hianin minon buaka ka hu pha ni hi alo ti fel ata ma se chik ru taka kalo en karawang chuan a mela chuan thil dik lo engemaw tak chu a om ni in ka ngai deuh tlata kan thian dang te po chuan in so na lo mo ti in an lo beluam hloma na love ti pa aron chu don chuan bathroom a ventilation lam chu amel ru zau hi kalo mukhiau boka ti chuan kan thian pa siama a in thlaka in hru khul vel mek lai chuan zial te chu zu in fiam tu tho nan tak chuan midang te po chuan an lo manga kan nui ba bak hloma anom puinu po arum kong khar chu ron hongin aron chuak ve boka chiang lo re ruai hianin bathroom loma siama thom chu alo hre ve alo ni a thilom zia te aron hriat tak hnuwa chuan a in sonat le nat lo te chu aron zot ve luama ama ro chu ngai tu ngai le in so na te ani lem lo wang chuan arum lama chuan lutin amule tangal deya siama in thlak zo po chu amutna chuan aron thol le ngal mai boka amule ngal deya keni po chuan zial te chu kan zuk zo to wang chuan khuate alo vot bok nen kan mule ngal sap sap hloma siama mu chu kachik rudeu renga chutia engemaw chen aruk te a kachik kar hnu chuan midang te po chu an mu hil zui vele tamai boka siama chu arum le deuh dat thin ni hian ka hria a ka vakal hnaya a in khuna puan chu vakewin apang chu ka vadek china akua chu alo sikhlua mai chu ni in kasir le lam chia mu ka thian pa mo e chu kai thovin na chok na te a om le om lo te chu kan dap kwal tira belbom po do chuan makadol strip khathi alo oma ke chuan filtera tui chu kalo la boka ti chuan na chok na chu kan ei tir ta a na chok na chuan a chok fel meu chuan jinglam dar khat le achan ve alo pel hial to a ti chuan siam le moi te po chu an mu hil ve thei ta rama ke chu engemo ngai to in kalameng kar maya in chung bo ruak le a che vel bor chu engemo tak hian min uap deuh chur ni hian ka sheboka mita mu le benga thom hria tur po omlem chuang si lo chuan ka mul thi ta chu aron ding sung sunga ka pangti ta chu aron mur chem chema ka za deuh che che ya engemo deuh hianin ka om deuh choi choi ni hian ka hria a ka in lukhup ta daya